missing nuna hianin thil seom deuh mai pakhata oma na si lo chu nga nei hi ni engemaw thil kan lo nga ka lo thleng dawn nge dawn lo tu emaw kan han nga ka nga vang vanga seom ve ni thil dang han pi san dawnin buai thak si mo hang lai vel nga nun nga nei atha seom ve em maya kan pathian hi amuang lova beidong mai tur kan ni lo kan duaya cha kan pathian hian engkim setuania katana chatur ka duaya cha ka lo sia ka har sanate ka du te ka momo te ka lung ngai na te min lak yan sak masak ayan ke ma zok min chin fel adwa kan har sanate kan mang an na to te hi akum lun do lo chu chu siang u kum lun tu ra ni lo kan zirlai buatana pathian ni na min pe kan ni kan zirlai buatana pathian ni min pe kan ni kan sia thiam poimo kan nga te ne na kan in biak bo that lo phei chuan thil nga hi alo hreom khop maya ma sela hanin biak bo that hi chuanin ha dam tak po in rei tak po hi lo nga thea po hei ni zan ma sa khanin solai mi thi a khanin ruang kha kanan nga ka aron thlen kha da thum mala ri lo de rin ka sia kanan nga ka chumi a chuanin an ron thlen chin kha an ron chua an ron soya an ron thlen chin an ron soi an ron soi le chumi hun chu kan ron thlenge an tia helama changin khoi la nge ron thlen to mui fa kan ron thleng to sia su kan ron thleng to chal khan kan ron thleng to nga tu tan khanin ha dam tak khan nga the ni ai biak po that chuan chu tiang chia chuanin kan pathianin thil min ti sak tu le kan mamote min pe tu te min chan pui tu ra kan be sei na kunga po hianin chan na kan ha chung hian kan be pop tu ra ni kan biak pop that lo chuanin pathian le na kan in lai chin na kan in biak po na that lo chuan nga chung hi arei ema kan bei donga kan lumai thin ni mitam tak chuan min chan pui tura kan ha lalpa hi kan be pop thin lowa kan be pop thathin lowa hei wang hi kan bei dong thin ni kan pathian hian kan ta na thil thati hi se ring ngai su chan chu itan katan hian fa pamal nei chun po min pe ka ui lowa chu wang chuanin katan itan thil thati hi se ngai lowang kan pathian hi atlai ngai lo hun taka ache mai thin ani kan pathian hi atlai don lo zanin a hian har sakna neu nei kan niang kan chung kwa po har sakna kan nei neu mai ke mani mi mal nu na po khang zong song kha kan pathian hian lak kian theilo ti dam theilo anei lo hun taka arun che maya ka zirlai ta na pathian ro puizia ka zir chua theina tur ta na ada ani tlatani chuwang chuanin zanina hin ibei dong mai lo pu pathian ro puizia kan mu thei chua theina turin ama hi be popila ama pon ke mani ne na hian thu soi du tam tak anei ve thi chuwang chuanin pathian kan na na kunga arong kan bol na kunga te chakzo akang kal theina tur ten le chapo lowa min om tir theina tur ten ke mani a hian har san nei alo da jok thi nei kan har san na te pathian hian
min la kian sak the ni atlai do lo atlai ve ngai lo chuwang chuan in zani na hian tlai deuh te point kan lo se to mai thei ma se kan pathian hi atlai ve ngai lo ti siang u lalpan kan zatan man som sa se